fraternal polyandry hi tuna chuan an ching lutuk talova tun hmalam kha chuan he an chin dan nam thren khat emo khua thren khat te emo ina an chin thina hi thil danglam lutuk ni point an lo ngai thin lova nimasela tuna zong khovel athanang zelin he thil te po hi he chin dan te po hi mutur awang ta ni he chin dan thowa hi tun hmalam kum zabi somni na lai borvel hun khan Sri Lanka hian an lo ching ve to thina khati hun lai kandian era anti hun lai khan kandian la ramina op chin huam chunga lo nei tu te zinga he chin dan an tong ina eka gei keima ti anti hi an lo mangna sa hle thina kan soitak Tibet ram ang bok khanin chungko ram le rote an fapa te kianga an semdar atu lo na ta na he thil hi chingan ni ve bok Tibet lam ne na an lo na ero chu he thil hi an mei chiaten an dur reng wang emo an du thanna awang emo a ti nilovin ti luina in hetiang hian chungko khata unau mi pa om song song te chu arwalim pasal an nei tir lu thina ni han ngai to chiang tai la in nei zana CRP mutlai wa thak bik tu an om lova an zawai maya delvek an duwa an unau lo rual tham dewa unau pasari pariat borvel lai te an ni phai chuanin azan khatna bonu chuan a kham nok ngein arin om Tibet lam le Sri Lanka lampang hi an lo na pakhat le chu Tibet lama chuanin unau mi pa zong zong ti kha ni maya Sri Lanka lama ero chuanin unau kha lo rual dewa pasari aya tam an ni chuanin an unau zinga no pangber a pariat na chuanin a du chuan nupui dang anei thei ani